Tlangram kong pakata hian he thon thuwa achang tu pa ber James chuan kar hi lo khalin chak tak mai hian lo tlan me ka la chu ring taka ngai thla in amuta chuan a cheng hle a secret chu apak pa ren boka a secret vaptla ain ben fai lai chuan truck pakhat a hmalama lo tlan nen chuan anin su trep nge a hemi wang hian kong sira bas lo ngak mek Mary Crane bungrua chu na satak chuan asu dar chiam maya abungrua tladar noi mete chu James chuan an chhar puya asut khes pakhat phei chu asut na wang khan a chin that theilo nge a hete bungrua vel an chhar kol mek lai hian a bas nga mek chu rong kalin a chok man ta silawa atum ang po chuan Mary po chu a om theilo pha ta ni atum dan tak chuan khopui lama kala lo tum me ka ma se khatiang khan adu lo dan deuh main thilakal ta sia James po hi a thil ti wang khan ain thiam lovin Mary bula chuan angai dam dil na tan an kholama thla chu tiama an mingta chu han in hril tonin hetia bungrua vel an hlan fel mek la hian Silent Hills lama chuan tro hi na satak hian alo ho me ka Mary chuan Silent Hills a chuan hetiang thil hi a thlen zeu thu chu alo hril fi a bar pakata hian James chu rui tak hian alo lang le hlol maya asin masalama thil lo lang kha Mary ne na anin ton dan le unkal towa thil thleng to alo niya James chuan zurui ema wangin bara chuan boinana satak chu achok chuaka hemi wang hian vengtu te chuan polama chuan James chu an the chua pha ta ni heti lai hian James phone chu voitam tak alo in ring tluk maya James an pick up chuan a psychologist doctor hi alo niya James hi psychology therapy la lai me kaniya atuk le lama a therapy la turin a hun taka local tur chuan alo hril hi alo niya rui tak chung chuan James chuan a che nei lampang chu pana ai ina chuan Mary le mazia sakte chu alo la om treu maya do kana hian le khathon tharlam tak mai pakhat hi lo omin an chir nga la chu le khathona chuan Mary hian man mo taka Silent Hills lama lo let tur le apuina amamo tak zet thu hi alo hrila James po chu man mo tak chuan Silent Hills lama kal tur chuan a che chuak nga la trek le ro chur bur kara chuan in khal chuakin hetianga engmo chena kal nu hian Silent Hills po chu awa thleng le ta hlol maya hetia Silent Hills thlan mol akal la hian meche pakhat Angela ti hi awa muwa Angela chuan James chu ibrem pui tur chuan alo soma engmo chen James na pui nu chuan abial nu Mary zong tura rong kalani thu te chu Angela ne na chu na hrila Angela chuan amizon chu a muarin lo thu lo hrilin boina ato ma in James chu le mei tur chuan atia Angela in le mei tura ti na po chu ngai poi mo du lovin James chuan Mary chu zon mu nge chu tuma Silent Hills kho chu ngawalu chuan an hun kal to te chu ami thla chuan aron thar le wai maya chuti lai chuan Silent Hills a chuan thil engkim chu alapa ngai veka James le Mary te po chu in ngai zong het tak ni to in Mary wang liao hian James po hian Silent Hills lama pemlu chu alo ril ruk ve me ka James thil tumte Mary na lo hriat chuan thinlung takin Mary po chu alom ve hle maya hunpa ngaya chuan lo let le to in James chu Silent Hills kho chunga chuan alo kalkual me ka ama a alo hriat thin khonom takha tuna chuan khoram le munti bai taka alo chang zo ta ni mi hring la om lo te chu han en kolin mi te chuan awa the me re tak hian are tlok maya club pakhat light lo en nam hun hi awa mu fu lo maya man mo tak chuan he club lampang hi apan zui nga la hun kal to churun lang le in Mary hian he club a hian an committee ne na chuan James chu in mel hriatir na chu an neya he kwa hian Mary te chung kwa hi ni chal lang tak mai an nia apa Joshua Crane hi he kwa Silent Hills din tu te zingami ni in he kwa a tranpui ngai te tranpui thin tu langsar tak pakhat ani boka pon lama mang ang taka au thom chuan James chu angai tu na rama tang chuan aron ti har zok maya man mo tak chuan pon lama chuan vakal chuakin athil mu chuan abara khai chiang khop mai mi pakhat ruang chu ataksa asita the ang mai hian alo kang ral me ka chuta mi hring ang tak ma se mi hring ni boxi lo thil nung danglam tak mai hi ron langin James chu aron pan na ya chu thil nung tak sa tang chuan thi sen tam tak mai hi aron chek chuak tur mai boka James chuan abula man ruwa chula in
chu thil nung danglam tak mai chu alo voma motor hnoi lama chuan apil bo zui ta ni mi pakhat boral ta ruang bula chuan radio hi lo omin thunei tu ta chuan Silent Hills sa cheng zong zong ta chu arang lama chuak tura hriatir na hi an lo chua me ka heti la hian khua po chu ron thim mekin James po chuan atom im na tur chu azung kwal nga la khuan thim chia tia chuan thil nung mak le danglam tak tak chu an ron in lar ngal ta sup sup maya lau thong le man mo tak chuan James chuan abi ruk na tur chu zong pa zelin atlan chia a heti nga thil nung mak tak takin engma chen an nu hian apartment building pakhata hian tlan lutin a him thei hrama a mek na apartment chu uluk taka an en kwal nu chuan unkal towa Mary nen chuan chulai hmuna chuan an lo cheng dun to thina ni ti chu a hre chuak le aboka chulai hmuna chuan video cassette tam tham tak me hi lo omin TV a chuna play ya hetia play lai hian angai tu na lama chuan thil hlom tak tak hi aron lang zut zut maya alu chu run ti hain alu chu anata hle maya amang ang chuan a psychiatrist doctor chuan phone a ma se omna hril ma chuan a phone battery lo lutuk chu alo thile mana hemi nu hian James chuan Mary ne na an chen dun na thin apartment chu a han zong muwa a chungan lu chu ran nung tam tak me hi an lo om treu maya an apartment chunga chuan Mary pa Joshua kre na ruang von that chu alo la oma ma se ran nung ta chuan a ruang chu an lo e chenwal towa ami thla chuan unkal to chu run lang le in Joshua kren boral hlim hian James a hriat lo hian Mary chuan mi somni zet me hi alo muwa chung mi ten James an ron mu chuan ngoi reng chuan an chuak le tavek mai sia a bel nu Mary chuan engthelemani alaka chuan zepane ni chuan hria a Mary chuan Jameson an thil ti hrethiam lo ani ti hrethiamin alo hril fi a khang mi te khan apa ruang chu a chial lo na turin an lo von that sak hi alo ni ya Jameson a voi khatna tan Joshua rong von that an mu chu a phudo zuk nge nge a angai tu na ram tang chuan har chuak le toin James chuan document pakhat hi alo mu chuak le a chu le kha tanga alan dan chuan Mary chu local hospital a an admit thu hi alo in zia ka James chuan chulai hmuna chuan Mary chu a nge ni a hria in man mo tak chuan damdoi in lampang chu panjui ngal mai chu tuma heti apartment a chu san don lai tak hian mi pakhat edian ti hi awa muwa edia chuan abana hliam ta chu lo mu in pon lampang chu a hlom em awangin pon lama chuan alo chuak ngam to meu lo hi alo ni ya hetia edi ne na ani bek mek lai hian no pang trap ne om tak hi hria in an pahni chuan thom lo chuana lampang chu an en fia duna mun pakhata hian me cheno pang laurain ti chu lo omin thil hlom laka tanga a him theina turin thir khong khar hian aloin khar nan tlat maya James chuan laurai chu aom na tanga lo chuak tur chu nan thlema alo chua du mai tak lawa chuan edi chuan thinrim takin laurai chu awau zui tamaya laurai hlaulu tuk chu atlan cheta daya heti la hian pyramid head thil nung hlom zet ma hian an lampang chu aron pan me ka laurai tlan chet sana khan James chuan edi hi alo hau deuh ni turani edi thinrim chuan James chu alo tlo pop maya chuta pyramid head chuan an mani chu man tum chuan aron ban zo zo maya mase metal bar chuan alo dan tlata wangin arong kaltlang theilowa lau thong tak chuan James chu tlan chi a amalama chuan mei chel la om zet mai hi alo la om le zui chu mei chia chu maimom ang taka chuan in siamin James chu se tum chuan aron zui nga la en tin tinamo James chu thil nung la katang chuan abiru le thei hra ma bang onga tanga aron la zui emtia abi la hian amu reng lai chuan maimom ang tak thil nung le pyramid head chu anin sual zui ta ni pyramid head chuan kha thil nung kha dimna tel mi lo chuan ati hlum zui ta ni pyramid head chuan James biruk na chu ron zong mu in akong khar chu aron honga ti hluma tum lai tak hian emergency alarm chu arun rita chiam maya he thil hian an beng chu a verhle ni turani James phei chu nekor hello chuan a zui ta ni an har chuale nu chuan pyramid head lakatang khan a humanity in hria in man mo takin chulai hmuna tang chuna kalson nga la heti kalkul na lama hian anjelai kha amule not maya anjelai chuan amizon mek Mary chu azon mu thayarin lo thu chu alo hril non lea anjelai chuan alakatanga lawin thiar film tur chuan James chu tibuka pon lama hian James chuan laurai kha awa mulea laurai chuan anotelem pom chu Mary ne na tanga adona ni thu chu alo hrila James chuan Mary chu a tha emtia azo lai chuan
an pia hla deuh taka chuan eng thil muni local lai hi va hmu in chu thil chu hlavin laurai chu tlan chhia a James chuan laurai chhana chu hriata du wangin a zui nga la city park lama hian chhovin engmaw chana zon hnu po chuan laurai chu a hmu zui to lova ma sem van nei thlak deuh mai in meiche pakhat Maria hi a han tonga anin biakna tanga lan danin James le Mary te hi anin then to ni mela Masha James hian Mary hi alangai na hle a ina le khathona hmu ruala Silent Hills lama arong kal le dan hian ati chiang viau mai Maria po hian adin munte alo hriat thiam pui mai pia lama mi hring pa ngai rei tak chung alo hmu to lo wangin Jameson Mary zon pui tura alo somna po chu alo hnial bik lova an kalkonga te chuan thil nung hlom tak tak ta kha tongin an biru dun thina damdoi in an thlen chuan patient list te chu an en kuala dokana radio chu han play in chuta tanga alan dan chuan Mary chu turwanga nani thule adin muna that vak lo thu hi an lo soya an thil ngai thlak zel na tanga alan dan chuan Mary pa Joshua kha kal thawin pathian angmaya an biak thu chu arun langa James chuan lo tui ni ve in a thil hmu chungchang Maria hne na chuan hetiang hian a hril ve a kal thau chuan ritual nei na tan Mary chuan man thu le ti lui nei in eng thilimni in tirin ataksa chuan thisen tharlam tak mai an chul chhuwa vek thu ta chu a hrila ritual an nei na hi an kal tlata wangin James hi alut ve theilawa hetia Mary umna an zon mek lai hian thil nung hlom tak tak hi an tong zui le ta ni an tlan chiat na lama hian nurse ni om tak tak thil hlom tak tak hi lo om le in heng ho hian tha tum chuan an rom be zui le tamaya lau thong tak chun tlan chele in elevator a chuan eng tin mo an tlan lut thei hrama ma se Maria chuan liam na tak atuar thunga James chuan Mary chu thil nung lakatanga a him thena turin room pakata hian da in Mary chu ama in azon chun zom le a Maria chuan James hena chuan Mary chu azong mu thelawani chuan arwala Silent Hills chu san pui tur chuan a soma James chuan damdo in chunga bok chuan Mary chu azong kual le a heta hian laurai bok kha mule in Mary chungchang chu azot le a ama angchi thokhan laurai chu tlan chele in James chuan chana mu in be sein laurai chu a zui le a laurai chuan James chu room chunga hian bumlutin James chu akal nan ta dei maya chuta ata na room chunga hian thil nung ra pom zet mai ban pali nei chu rongkal chuakin chu thil chuan James chu beitum chuan arom pan zui nga la Jameson chu thil nung chu anu puani thei me ngem tia angai tu mek lai chuan aka chon ron lutin James chu damdo ina hian arun har chuak lol maya a psychiatrist doctor chuan James chu hetiang hian Mary chungchang chu hrila Mary chu thlatam vak lo liam tak a thi to thule ama James ngai po chu kum khat chuang ril rulama har sanna nei wangin alo en kol to thu chu hrila hemi omzia chu thil engkim Silent Hills a hmu le aton zong te kha angai tu na a thil thleng mai alo nia chuta hun kal towa James le Mary te in then chho dan chu hetiang hian arun lang chho le a ritual an nei na a Mary chu na thisen kha an mi tha mai cheno pang thisen ani ti James chuan lo hre chuakin Mary hne na chuan an che dan chu rap thlaka ti thu le apa Joshua khren phei chu an nar kai tu ber ani thu te chu a soi chuaka Mary chuan an du wang renga ti ani bik lo thu le anu pan lai tanga ti luina an man to thu te chu James chu lo hril ve a an ni na dik taka hriat chhuat chuan a then mai hlo wanga a lo hril ngam lo thu chu James chu hrila Mary hian James nena anin ton ni khan Silent Hills si chu san tak tak lo tuma ma se James khan chu a thil tum chu ti pal thil tu in a lo ti tlol saksia James thin rim chuan Mary chu apa angchia miten omani thu chu hrilin anin then zui ta ni asin chu tun huna chun in thlak le to in James doctor chuan uluk tak chuan alo en dik thina aril rolam na na wang hian James hian thil tak tak le angai tu na chu a thler rang thiam chi lawa ani na dik taka chuan James hian Mary hi alamangain athi to ni ti hi alapum thei lawa ta se ti hlir chuan angai tu na chu koma kamini khan local san lo se Mary kha tuna po hian ala thilo tur ti chuan angai tuna lampang po chu a boi noi maya angai tuna kho vela bok chuan le in chuta chuan Maria kha tlem chuan alo zia le towa Maria chuan theilo chuan James chu lo zuin a thil zon mek chu du tok to tur le arwala Silent Hills chu chu san tur chuan alo thlema ma se James chuan Maria thil soi chu ngai poimo du lovin akal sana
a hnu re vak lawa phei chuan Mary chu pyramid head khan ati hlum zui ta ni chuta James a chuan pyramid head chu ama tho a varjan dang zo kani ti chu a in hre thei boka a suang tu na khovel dang churun lang le in chuta chuan laurai kha lo hmu le in ano telem ken chu note tak tak hi alo ni ya hetia mang ang le chi ai taka a lai hian James a chuan Mary ming pum kha a hre chuak le thei hlau maya a thlan lunga tang po hian Mary Angela Laura Crane ti chu alo lang theya heta tanga thil lo lang chuak le pakhat chu Mary Angela le Laura te kha mi rang rang ni lovin til pakhat Mary vek ni in chu angai tu na lama tang chuan mi ran dai ngai tu na rang angin an lo lang thina chuta asung tu na khovel dang churun lang le in Angela chu apa chuan nasa takin alo pong sual thina he thil hian nasa takin Angela chu aril rulama angong pha a Angela chu akhum chung lampang tang hian kut rap zet mai hian ron pot lutin pui po chu a pui man lawa khatia James le Mary te anin then nu khan an damdoi an intir thina wang khan Mary chu damdoi ina hian an admita anin then to chung khan James chuan Mary chu alangai na in ni tin deuh tho mai hian awatlo thina voi tam tak an lo intir to wangin Mary taksa chu damdoi na tho wang chuan chet po chu a che thei to lawa Mary chuan James an hena chuan anun hreum tak chu chua zalen sak tur chuan alo nge na James po chuan hreum ti tak chung chuan hun rei tak chung alo kop to Mary chu a chua zalen ta ni heta hian asung tu na khovel chu ron lang le in James chuan Mary ruang chu a kenga hian thut tirin tuya hian alo tlan lu ta ma se hei hi a tak tak rama chun thleng lovin James chu damdoi in lama chuan ril ru lama har san na lian tak nein ala om chun zum zela a final scene a chuan a thon thu in tran tirna mi kha run lang le in thil khen ngai chi khan a thleng non le a ma se tun trum chu James chuan Mary chu Silent Hills lama roi to lovin kan thil mu thil rap thlak tak tak tele Mary chat lo na tan un rana chuan a roi ta dei zo ka ti chuan a thon thu chu a top ta ni heta top na po hi ani na dik taka chuan thil khleng tak tak ni to lovin James suang tu na dang pakhat le ani melani